An rawn kal zel a hei pi Dadui pawh. Aw. Aw pi Dadui tunah khan ka a rawn sawi a Zohnahthlak te helaiah hian kan tan rual zia tilang turin kan tlem emaw kan tam emaw aw. Aw aw ropui hle a ni kha. Zohnahthlak Manipur awm te, Burma awm te, Mizoram awm te leh hmun hrang hrang awm hetlaia UK awm ho kan inhmukhawm a, a chhan chu kan unau kan Manipur a awm te tih duh dahna ti tawh mai ang nasa tak en hranna an tawhah hian. Kan support zia entir nan kan rawn kal a ni hei India House kawtah te tin sawtah Downing Street number 10 kawtah te maw tiah hian hei kan rawn kal a kan in unauna lo zual sela hei hi Pathian duh dan pawh a ni a hmun hrang a awm mai ila eng nge ni Mizoram chhung vek a awm kher lo mai ila. Kan thinlung hi a in unau zia leh kan in lungrual zia lanna turin vawiin hian kan lo kal khawmin Manipur a kan unaute kan support na kan rawn ti lang a ni e. A lawmawm hle mai Pi Laltui chungah kan lawm a, tin hei an sawi tawng khan an tui in lai te an herh tawp sak a tih te kan hria a, ei tur pawh an pe tha duh lo tih te kan hria a, khang zawng zawng te pawh kha a huatthlala awm. Kan si a chung zawng zawng te pawh chu ni e helai ah thei lehkha te pawh an theh luh theihna ang ang ah kha chuan an theh lut tawh niin kan hria a aw kan thil tih hian kawng ro su ngei tur a ngai ang. In suikhawm hi Pathian thu Pathian duh dan a nih avangin kan ti zual zel tur a ni a thenkhat Zoram lama awm te pawn hei ah Nu chan chang thiam a kan lo enkawl a kan lo welcome thiam a a ngai a Pathian duh dan a ni tlat avang kei chu ka au zel dawn tu duh lo dan mah ni mahse hemi insuihkhawm na hi chu ka dam chhung zawng ka au pui ang. Amen a lawmawm hle mai Pi Dadui chungah kan lawm e hei introduction min pe lawk rawh nangmah kha. Keimaw? Kei ka hming chu Kailian a ni a. Kailian a. Chuan tunah hian helaia kan kalkhawm chhan te tin ani hi pastor te rawh kha. Pastor chiah chu ka ni lo. Ila pastor chiah lo maw? Mahse eng nge i tih kha han sawi la. Hei environmentalist angin ka thawk ta Church of England a maw? E Church of England a environmental. Chu helai hian West London a awm a ni. Aw. A tha e, chuan tuna kan kal chhan khan sawi chho rawh le. Tuna kan kal chhan hi hei Manipur buaina vang a ni a, hei kan laina a tih theih tih theih kan nei vak si lo a, chu chuan hei Zona thlak zawng zawng hi inpun khawm a vawi khat chu hetia Tendong Street maia tawngtai khawmin kan banner te kan la kan support dan te moral support kan pe duh a chuvang chuan hetiang kan inthawk khawm a ni. A ni, a ropui hle mai. Chuan tuna in awmna hi Ten Downing Street tawh? Aw, Ten Downing Street opposite chiah a ni ta. Aw, chuan. A bengchheng em em a. Aw, lehlamah chuan Ukraine ho khan lo bei ve bawk sia tiraw? An bei nasa, ni pawn, ni pawn kan bei nasa a ni helai hian. A ni ngawt mai. Slogan te kan ti ta a. Aw. Hei kan unau te kan support thu vangin Indian High Commissioner te hei appeal letter te kan theh lut ta a, chuan Archbishop of Canterbury Lambeth Palace ah te kan theh lut ta a, chu bakah Premier Radio te hian thu thu hei dik lo deuh te hian rawn ti thin a, chutiang kan prevent ta kan refute leh ta a, hei tran thei lak theih ang angin kan lo la a ni. A ropui hle mai. In hnathawh a lawm awm a tin eng pawh ni sela ni e kan sawi tawng khan Manipur a kan unau te ah zo hnahthlak te pawh tam tak tunah hian harsatna an tuar a an nunna te pawh an chan tih kan hria a tin chu mai piah lamah chuan biakin tam tak an hal sak tawh a ni tih te. Kan hria ni tawh. Chu chu a nia, anni mi mu thei lo tih vel te khan an tam an tam ta a, chaw pawh hei chaw ei chaw ei tur nei lo te an awm ta a, an tlan dar vek ta a, kha news khatiang news kan hriat khan London ah awm te hian chaw kan ei thei bik lo a ni. Aw kan rilru a na a, kan unau te mang anga an awm kha. Hrehawm kan ti a, kan tuar em em a ni. Chumi avang chuan vawiinniah hian kan tawrhzia enpuina turin kan kal khawm a ni tiraw? Umm a lawmawm hle mai Pu Kaia. I hoin hei helaiah thil ti khawmin kan han kal thei hi kan lawm tak zet a, kan unaute pawn lo thlamuang ngei ang kan lawm e. Thank you. Just like they would put people in gulags and starve them to death if they didn't agree Hei tunah hian kan sawi tawh ang khan Manipur ah kan unau te tih duh dahna nasa tak mai an tuar a, kan duh lohna entir nan helai ah hian UK ah North East awmkhawm te kal khawm in kan thei ang ang in helai hmunah hian kan han bei ve a. Kan thenawm lawkah sawn Ukraine ho kha an ti bawk a, hei hian Ukraine ho pawh hian nasa takin an bei a ni. Chuan keini ho in helaiah bulah hian kan ti ve leh a. Hei tunah hian Sunday a kan poster tar kha tlemin a lo tla thla a ka siam tha dawn a ni. Helaiah hian poster a awm a tui. En an khai leng leng a hei te hi aw hei hi a nia a lehlama khaina hi a lo chhia a ni kan siam tha leh ang e hei hi ka la piangin an hmuh atan kan duh si a. Come closer here. Is okay? Yes, you're in frame. Hei hi chawlhni khan kan dah a, chuan he thil hi kan sawi tawh ang khan Manipur-ah kan zo hnah thlak te nasa taka sawi sak an nih avangin hei hi khawvel miten hmuh se kan duh a. Chuvang chuan hemi kan poster dah hi a lo chhia a, hei vawinia ka va siam tha leh a, a kal apiangin min hmuhpui a, min zawt a ni tih. Hei Indian Government Must Act tih ten kan dah a, chuan The World Should Know tih kha felfai takin kan dah bawk a, chuan hei hi tuna kan dah a ni a, Mister. Mister N Biren Singh, you are a disgrace to humanity maw tikhan separate administration tih te kha kan ziak ta a, hei hi keini United Kingdom a unau welfare tena kan dah a ni tih kha kan sawi duh a ni. Chuvang chuan mi tam takin in lo ti lo a te in tih laia kha kan ti ngei a ni tih kha. Justice for Manipur tih te kan dah nghe nghe a, hei hi min lo hriatpui turin kan duh a ni. Tunah chuan hei ka siam tha leh tawh a, tihian a lo intar reng ve ang a, tihian a kal apiangin an rawn hmuh tur kha kan duh dan a ni a, tichuan hei Justice for Manipur Tribals tih te kan ziak bawk a, chuan helai hian kan sawi tawng khan thiang takin kan rawn dah a, China, Nepal, Burma, Bangladesh, India, Ukraine helai Manipur deuh te ah hian eh kan tribal te khalaia tih duhna an lut tuar hi a lungawi loh thlak em em avangin hei hi kan han dah chiang a, kan han highlight a, mi tam tak ten an hmuh theihna turin kan ti a ni. Umm lawmawm e. I hope the world see this I should act as soon as possible. Hei kan unau te North East lam unau te tunah hian hei an lo kal khawm mek a vawinia hian March ti mai ila kan nei ve lawk dawn a aw chuvang chuan. So there, there, there are two Ukrainian feasts that I'm not sure how to translate the names. There's Velikday, which is the great day. It's known as the great day. And there's Provetani which is the passing E kan lang kim e of swords. a lawm awm e That's the aw translation. There are Ukrainian Orthodox feasts that they have. a tha lutuk e. Kan sawi tawh ang khan helai hmuna hetia kan dah hian website nei chi hrang hrang mi tam tak an lo kal a, tin media chi hrang hrang Sky News te BBC te pawh chi hrang hrang an lo kal ta, khatiang an hmuh khan heng ho hi an han la khawm ta a, tiang chuan eh internet kal tlang ten thil thawm riva kha an hriat phah a ni tih kha kan sawi duh a, tin petition pawh kan theihna apiangah thehluh a ni tawh a ni tih kha kan Thianpa, kan unaupa Kailiana'n a rawn sawi tawh kha. Chutiang chuan helaia UK ah Zohnahthlak Zofate kan thei ang angin kan lo che ve a, khawvelin hria se kan Manipur unaute harsatna tawn hi tih hi kan thupui a ni e. Zofate i tangrual zel ang u.